le ngai thatu te chibai le ve kule man la hian South Africa rama Ramhnuai pakhata chuan nam chi khat hi an chenga chu nam ho chenga chuan pohotana chu an ho tu le an shwai tu ber ani a pohotana chuan fanu mel thatak mai aneya aming chu poka honta chi ni in an jinga chuan a mel a thachung chuang bi khle ni chu nam ho te chuan Ramhnuai jang chuan anei tu le in tur te an nin dap chopin an la khom ve mai thina me che ho te chuan na hat lak tak an thok ve ngai lawa ma che anei tu le in tur te ngai tu in Ramhnuai a chuan nilengin hun an mang ve thina ni poka honta che po chu me che ho jinga chuan theira te lo turin ni tinin akal ve thina ma che ama chu me che ani ma che mi pa ten an ti theyang chu ti ve thei vek tum thin mi hi ani a me chadang ten theira te an kuta an lo mol mol lai te chuan ani chu an chira chuan alo thuvel mai mai thina aman ruwa chi khat mang chuan theira te chu ol cham te in ama chuan ala thei thina ni ni khat chu ni dang ang thau chuan poha konta chile me chadang te chu theira lo turin an kala akal pui ten theira an lo mol mol la chuan poka honta chi chuan abu merang chu lo siam tha in chu ringot chu alo buai puya a thian te ho chuan an basket khat chuan theihmu chu an lo toa poka honta chi pula chuan an lo kala poka honta enga tingai la thut mai maya e basket a pu eng ma la omve lo hi tu na ni tla don tuwa kan ho a hun to ni an ron ti a poka honta chi chuan engwangin mo ke chu in lama hon kala do ve hle nem helaya hiang kalo lo om khotlai ri te wangi zana kalo ho ve chawang helai huna chang hian wana arsi moi tak tak mai te clearly ran nung sha moi tak tak mai te ngai thla ka du ni chu ba ka ke chuan the mo ra te hi ka kuta lo kher ka tum lawa ti dan tur ka sia lom tia an ne na chuan lo soin abu merang chu theimu kung lama chuan awa the pheita a abu merang chuan theimura tam tak tak mai chu wa fuin leya chuan arun tla thata ur maya chu chu poka honta chi chuan a basket chuan lo du in re lo te a chuan alo ngai mi alawin alo khat ta ve kani chu chu an mo chuan me chadang ho te chuan mak an ti hlum hle a poka honta chi chuan an chakla matlang sang em mai chu kokin khitlang sang takapu ka khian han kalilan wam viaw lo mo khilai hmuna kanom chuan arsi te po khi kan khoi phadon ang hianin kan nga yin ka ring ani a thian te ho chuan tlanglam chu an han thler chawa asan em awang le apan na kong te po chu abi bo em awang chuan me chitan chuan han lon chho chu thil tum chia an ngai lawa poka honta chine na chuan mi patan lo chuan khi tiang alon te chu tum chi po ni hleinem nang chu mi pa ni lawin me chia ni hi khi tlanga khian lo ni tumane chuan e che swal nge nge yang chu wangin tum boi reng reng chuang che areng thuwa nang hi chui mak ve ngot mai mi pa piang tur me chia in ilo piang ani hi mole an ti a poka honta chi chuan mi pa ka pian kher angai hleinem me chia ka ni chung pu in mi pa ten an ti the ang jong jong hi ke pu in ka ti ve thei ve kan ni tia an ne na chuan su in tlang lam pan chuan atlan ta ngala a thian de chuan a che chualang ti an hlo em awang chuan lo thon mel takin an lo thlir thap hloma lo let le mai ro poka hontas i thil ti tur kha hlom lu tu ka ni ti in an lo awa ma che poka honta chi chuan an o chu she ma che shilo angin a tlata an mani wang chuan a thil ti tum chu thul atum reng reng lawani hun engemaw chen kalkonga athang hnuwa chuan tlang chu a han thleng don ta a tlang sang tak mai a han lon thlen hnuwa chuan pu ka changa hlalo te a chuan chimbuk no te leya lo le treng mai hi a hmu a dua tak le dim takin chu chimbuk no te chu ala a abu omna lama chuan da le adu a ti chuan thingkunga lonin chimbuk no te chu abu a chuan thatakin ada le ta ni chumi hnuwa chuan thingzara thuin vanlam chu a thlira
arsi te chu moi ti em a aom na chang chuan van te chu nai te sot mai hian a hria a akut te chu phar chuakin arsi te chu lak tum ni om tak mai ten a han om vela nuama ti in a hlim tak zetani zana lo rei tak nuwa chuan thingkunga tang chuan a chukla a leya chuan mutna tur siamin amuta a jing alo ni a khwate alo warvel nuwa chuan apa o chuan arun ti hara ka fanu poka honta lo harte ti in apa chuan alo aw mol mola poka honta si chu lo thu chuakin apa ne na chuan kapa enga tingi fan lo thon mel em ve ti in azota apa chuan engtin nge chu tiang ten min zo the chu zan khuwa in ilo holawa kan mang an dan tur zia te ingai twa thiam lovem ni nangma wangin mutpo kan mu thei reng hleinem ram sakol ten lo se da che sila engtin nge ni ang chu tiang thil chu thleng thei reng ani chin ati a poka honta chi chuan enga nge min ngai twa do ni kapa me ka chema tu ma an lokal don reng hleinem areng thua he Ramhnuai hi ka hre chianga ramza te chunga hian ngilnei na kalan tir thina wangin anni po in min tina do bi khleinem chu wangin ka ngai thom reng lawani ati a apa chuan atok to tuna chuan in lama hona hun to ni min lo chi ngal ro ati de maka chuti la chuan thom danglam tak mai hi an reta a pohotana chuan ami ti ho chu thil chu enge ni wa fia turin atir ta a poka honta chile mi padang pathum te chuan tlang chi batang chuan thom lo chuan alam chu an chu clear ta a chu ta chuan an ma ni mi le sa ni ve lo ramdang mi enge bozat bung ruwa te le sakor te ne na local duwa mai chu an juk muta a an jing an how to ber chu gap nor ani a gap nor chuan ami te ho ne na chuan helai ram hi kanin khwarnan chuan a thaviau donin ka hria helai hmuna hian khuwa kan din don ani zanna chuan kan puanin theu kha helai hmuna hian kain kan riak phutanga naktuk zinga tangin in sakna kan tan nga lang ati a ami shwai te ho po chuan chu tha an ti thu an lo soi ve sap loma ram dang mi ten an bula mun ran khwar ve an tumani ti an harsha chuan pohotana le ami te chu an lunga em a pohatona chuan ami te hne na chuan eng ti turin nge mon lokal ni don le eng po ni se an ni ho hi kan eng thli thlai reng turani ang chuan an tan thil pek te kan pe anga chumi nuwa chuan eng ti tura lokal nge an ni hriat kan tumanga an ril ru hne saka kan mi le sa chiam kan tum nge turani he Ramhnuai a hian keima ni lo rorel tu mi dang an om ka phal reng hleinem ati a tlang atanga an mani in laman hole vele chuan chung ram dang mi te hne na an thil pek tur chu an buat sai ta ngala theira te coconut ra te le theira manga an siam jam dui tak mai te butun te thil pek dan chuan an la khom ta a anin pe fel nuwa chuan pohatona le ami te tlema jong chu thil pek te keng chung chuan ramdang mi te wa betur le wa motor chuan an kal ta ni pohatona chuan governor hena chuan kan rama hian kalo lo ma cheu heng kan thil pek ron ken te hi min lo pom sak nge ka be se ni ati a governor po chuan pohatona chu chi bai te lo bukin an thil pek lo ken po chu lom takin alo donga chumi nuwa po chuan pohatona le ami te chuan chungram dang mi te hne na chuan e tur chi sang te thil pek atan an bahlan thina ram dang mi te po chuan an lom zia lo lan tir ve in puan lum te e tur dang te le shui khau thatak tak mai te an lo pelet ve thin boka tuna ri chuan anin remin in thian thatak angin an la lang ri ni amero chu an how to te ve chuan thil engmoni ngai twa ru khi an lo nei ve a ni kha chu pohotana chuan ami te na chuan kan sia tlan theu angin ramdang mi ten kan chena bulvela mun an ron khwar ve ta ani a anni ho hi kan mi le cha kan siam ngei turani chu rem tilawa
an ho tu kan ni na hi an pom thei don lawa ni chuan in do kan puan mai angai don ani karorel na hnuaia omve an du lawa ni chuan thlabial zan zo vele an mani chu kan be ngal mayang atita a poka hon ta chi ti lo midang jong jong te po chuan chu tha an lo ti tlang hloma poka hon ta chi ro chuan in do chu alo du lo em thunga apa ne na chuan ma chi ka pa tia han sui vele chuan apa chuan lo ngoi ro tun hi chu me chi alo in rol ve na hun tur ani lawa mi pa ho ten rau kan jela ni hi chu wangin engma lo soi ve swang chi alo ti ngal maka chu wangin poka hon ta chi chuan angai dan engma pu a soi ve thei talawani chu ti lai chuan gap nor po chuan ami te ho ne na chuan athil lo tum ru chu alo puang ve me ka helai ram chunga hian e tur chi sang te le ram sa ti an tam hle a chu wangin aram pum pui mai hian kan kuta aum turani kan thun hnuaia kan da nge turani chumi tura dan chuan pohatuna le ami te hi thabia zan zo vele kan be ngal turani ati a midang ho te po chuan a rutna chu tha an ti thu an lo sei ve hloma in do tur chuan an lo in bua sei rutani ram dang mi te an mi le sa siama an thun hnuai tir an du wang maya an laka in do puan an han tum tamai chu poka hon ta chi chuan puya ti in thalo ati ema ma che apa mi zia chu a chia chian awang chuan chu ti mai chuan a ril ru a so sun sak thei don lawani ti a sia a chu wangin alungai ema a ril ru ha awang chuan midang ho kya nga po chuan a hle thei to lawa chu wangin a ril ru ti thoveng tu le thil engemaw thatak angai tua chua be sein ramhnuai lam apan le tangot mai ani ramhnuaia hmun pakhat a hlen chuan tui kho thlau omna lama chuan thom engemaw lo chuak hi a heta a engthil nge ni sha tum chuan chumi lampan chuan akal ta ngala ramdang chingami mi pakhatin sakai naute hi silaya ka alo tum mek la chu azuk muta a man ho taka sakai naute omna lama chuan tlan ngalin sakai naute chu rang takin apum ngala ron ka tum tu chuan ama po chu aron ka pal thei reng ani ti shema se sakai naute chu chan him adu awang chuan ama nun na thap mewin chu tiang chuan atitani chumi hnu maya chuan sakai naute ka tum tu jones beta chu lung rapial palin anwaia lui thukem emaya chuan atlalu tabor maya tui che na lo thiam chi lo wang chuan tui pui mong lama chuan apil ta a poka hon ta chin alo mu vele chuan rang takin tui pui chunga chuan ajuang lut ve ngala jones meta chu azuk mu a tui rang chuan a hleu chua pui le ta ni chuti lai chuan za na lo ni der tu a waw kama anu chuan nu reiwak lawa chuan jones meta po chu alo har chuang ve ta a khu bor maya tuya lo hak nem man awang chuan a khu re thei mai lawa poka hon ta chi chuan i tha em ti in alo zota john smith a chuan o ka thalum engtin nge inu na thap me win min chan chuak turin tui puya khan iron zwan lu thei jo chu ba ka ama mai bo khan sakai nau te kha inu na thapin i chan chuak to boka engang mi nge moi ni le atita a poka hon ta chi chuan ramsa thi hi trampui tu po nei lo mi khungai thlak tak an ni sin nang chuan kha sakai nau te tere te mai kha ka hlum tumin ilo ve ve la ni te ro eng ang ril ru nge moi potle enge tan tang kai na nei ati a john smith a chuan ke ma chau hi ramsa te bel tu chun kan ni hleinem hetiang thil hi chu thleng fo thin reng alom areng thuwa ramhnuai ramsa chung te hi veng hin turin itlan kwa char thei chuang do ning ni alo ti a poka hon ta chi chuan ram dang mi te hi ramhnuai alo kalin ramsa poi soi lo ti hi ingron than sel mai chu ni hi in poi eng ma an soi po ani chi lawa ramsa te chunga hian ke mani in ngilnei na kan lan ti rani chuan anni po in min ti na thi an dungai bik lawa sin ati a john smith a chuan
Ramhnuai a hi chuan a chak ti an ding chuak mai thin alum chu chui she ve ngai lovem ni alo ti le a chu tiang chuan hun engemaw chen chu an ngai dan an lawa wang chuan anin hiala John Smith a chuan poka hon ta si hnung lama chuan thil engemaw hmu in poka hon ta si chu che son mi alo turin a shila poka hon ta si chuan a hnung lam chu ava en chuan Julian em mai alam pana lautleng zal mai chu a muta a John Smith a chuan lunglian tak mai chu a chara churul chu vom mai chu a han tuma ma se poka hon ta si chuan lau khapin lung chuan vom lo turin alo nge na ama churul omna lampan chuan akal ta a rul ma chuan vaching chi in a betamul mola tinat che kan tum reng lavania u helai hmuna kan lo kalawang hian har satna kan lo siam sak che ni chuan kan in thiar fi hlim mayang ti in a soita a churul chuan poka hon ta si tu soi chu she thiam ve ni om tak mai in chulai hmuna tang chuan a thleng bo le ta a John Smith a chuan mak alo ti em maya poka hon ta si hne na chuan ishian mi alo mi ta na pu inunna I thap ngam zel ani mo I makhle mai ati ta remote maya poka hon ta si chuan Ramhnuai a cheng nung cha chi sang te le mihring te thil siam engkim mai hi chung ko pakhat ang vek kan ni sin tu ma hi in tinaton lawa in che thiam taka kan non kan mang ho the ne chuan khovel hi mun nuam taka kan siam the do na ni chu ba ka mangai na thil ti the na mangin kan chung te pu hi kan in se po thei ve kan ni atita a John Smith a chuan poka hon ta si thu chei chu a se thiam chi alawa mangai na thil ti the nei ti chu engi omjia ti in alo zot vata poka hon ta si chuan mangai na thil ti the na ka ti omjia chu thil siam eng pu hi ti na du mi alawa an laka ril ru thatak puwa an chunga ngilnei na ilan tir thina ne chuan an ne chuan iril ru chu an lo se thei do na lum kan trong inang lavin kan thil soite hi in she po vek thei lo mai la mangai na ngilnei na le in rem na tenen in lung rual takin kan cheng ho zel thei do na ni ti in a soita a chu ti lai chuan sawatreu te mai hi an bula chuan lo thlokin poha kon ta si dara chuan aron futa a poka hon ta si chuan alo bile ngal mulmula sawa po chu athlamuan me hle a poka hon ta si chuan John Smith a na chuan sawa hi hanin nel tir tum be chin te ati a John Smith a chuan engtin nge ka ti nga ti in angai na shelo takin alo zota poka hon ta si chuan I thin lung chung ril bera changa mangai na nen ama hi han be chin te ibula khan alo kal em ang ati a chuta chuan John Smith a chuan intinel tum tak mai in a han nui lui vela ma se sawa chuan aril ru chung ril alo she theini tak mai in John Smith a chu anel ta reng lawa poka hon ta si tukum lama chuan abi ruta a John Smith a chuan local ro sawa tereute katina don hle nem che a han ti le po chuan sawa chu a che son du reng lawa John Smith a chuan engtin ma du mi alo kha ka thil ti hian omjia nei ve lawani atita a poha kon ta se chuan I thin lung chung ril bera changin mangai na le ngilnei na kha han lan tir la ti chuan I hne na local em ang ati a John Smith a chu a hanin ngai tua wanga engtin nge ka thin lung chung ril bera changin mangai na kalan tir theita kang ti in angai tua neuwa ti chuan sawa chu a han ina lim mel puwa ni sang chungin alama chuan ban a han pharta a chuda chuan sawa chu lo thlokin a kaukia chuan aron futani reilo te a chuan savadang te pu chulai huna chuan lo thlo khomin John Smith ale poka hon ta silu le darvela te chuan an ron futa far mai ni chumin huwa chuan sawa te chuan pangpar lua kimchi hi ron kingin poka hon ta silua le John Smith alua chuan an ron ta a poka hon ta silua chuan alo in rem tok chi awangin a in me hle maya ma che John Smith alu ero alo len dewa wangin pangpar kimchi chu alua chuan aleng ve talawa
sawati ho chuan siam that tumin an hmui chuan an han pot ve vak vaka ma se atopa chuan pangpar kimchi chu alai taka lo chatin a cheta vek maya chuda chuan sapa pakha chu thinrimin John Smith alua chuan a chuk ta vak vak maya John Smith a sam chu a chuk por ta pheng phung maya anui zat thlang ta em maya ma se John Smith a chu a thinrim mi alawa lui lama chuan kalin lui tui phim tak maya asam chu zuk ena ama chu nui azata em maya anui ta bok boka boka honta chi po chu anui lo sa ve em boka sawate chuan an sir dewa chang chuan an lo thlir renga an ni po chuan tuna chuan John Smith a chu mingil nei tak ani to wangin an ngai na ve to hle ni ti han en mai po chuan a sia thei vek ani John Smith a chuan boka honta si hlim taka nui hak hak lai chu alo en renga even mel thata kem chuan kalom lu to ke o atita a boka honta si chuan engwang chuan mo ti in alo zota John Smith a chuan kanun namin chan him sakani kalom ta ka setani chubaka inne na changin thil tam tak ka zira tuna chuan karil ruput mangpo alo danglam to ni ati a boka honta si chuan ole alo mome e taka ati ta thuta John Smith a chuan enge ni thil diklo au mim ni alo tivata boka honta si chuan in riang hun lama liet patla imi te zong zong nen helai hun hi rang takin chwa sam pat ro atita a John Smith a chuan engtin mu nangmani zo khi in biru ka ngai ni ati vele ta a boka honta si chuan engati mu ti in alo zota John Smith a chuan ni zan kha full moon zan ani a voina hian kan mi te chu nangmani ron be tur chewin anin bua sai mek don ani atita a boka honta si chuan ma che engwangin mo ti in alo zot le wata John Smith a chuan a chan chu he Ramhnuai pum pui maya hian gap norin jawrel tu ni adu wang ani e in chen a zong zong te po hi a thunhnuaya omtir vek atumani ti in asuita a boka honta si chuan kapa pu in nangmani ho hi a thunhnuaya omtir chewa kan mi le sa a siam vek chewa tumalum chutianga ati theilawani chuan tharum manga ne lak chewa tumani chuwangin enge muni kan ti fatanga yani titi iman hoti ang ati ta chula John Smith a chuan engtin nge kan ti nga ti in alo zota boka honta si chuan local lamin lo zui phun mai ro ti dan tur chu kan soi do nia ti a soin man ho takin atlanta ngala John Smith a bo chuan rang takin alo zui ve ngal boka chuti la chuan an mi te ve ve chu in be tur chuan ral thuam fam kim nen an lo in pan me ka anin dona chuan ale lam chuan ne tu ni chu an tum ve ve bokani gap norle amile sa te boka honta si te lam be tura sakor chunga chuanga chak taka an lo ta nai chuan boka honta si chu an ma taka chuan lo dingin ding ro u alo ti chula gap nor chuan nang hi pahotana fanu khai ni mo engei du engthil ngei du ti en alo zota boka honta si chuan indau intum me khi in thul turani indau na hian thil tha engma athlin don lawa indau na wang hian lelamin chiat na le har sat na tam ta kan to pha don ani ati a gap nor chuan ma che kan thil ti tum hi su the kan ni do lawani in ram zong zong la turin kan lo kalani hi alo ti a boka honta si chuan he Ramhnuai hi mishing ti ta chau ani reng hlei nem Ramhnuaya thingkung te le thil nung om zong zong te ta hi ani ve boka chin ani hian kan tan thil tha dam tak min thi saka e tur min pe a kan chen na tur in kan saknan te thing te hi kan mamo boka kan tan thil tam tak min thi sak chung hian ke ni chuan pek let ve engma kan nei lo thung ani ma che chu ti chung po chuan an ni chuan an jinga kan chen ve a anin te hi kan tom ve min phalani che chuan ke ni mishing te hian engwangin nge kan thei ve lawang
Ramhnuai a tur te hi e zain in lungrual takin ila chu lelam ve tan thil thaber ani zokani ati a gapno chuan atuk tu engma ka ngai thadu to lo hi chu ipa in ama a in ven him thena turatana ajwa manna mai ani hi ka sethiam ve kalum chu wangin ka konga chang khan kal son ban ro ati tatuara chu tilai chuan amma a poka honta chin alo cham chua tu sakai nau te kha Ramhnuai changin konga chuan lo tlan chuakin poka honta chi bula chuan alo kala a chona te chuan arun liak ta a thing buka rang chuan gap nor te lamami mi panau pang te te mai chu sakai nau te a mo wang chuan arun kal chuak ve boka chu tilai vek chuan sakai bak nei lian em mai hi anau te chu mi te laka changa chan chua tum ni om tak mai in Ramhnuai chang chuan arun kal chuak ve boka chu an han mu vele chuan gap nor le apol te chuan sakai bak nei chuan nau te chu ron se atuma nga in an sila chu an kawa an tin ta formaya John Smith ale poka honta chi ve thung chuan sakai bak nei chuan nau te chu tinat atum lawani ti lo sia in gap nor le apol te chuan sakai bak nei chu an lo kap hlum mayang ti hlau em in thin phudem depin an lo clear ve reng boka nau te la chuan sakai bak nei chu a mu vele chuan awa pan le ta ngala sakai bak nei chuan engtin ma alo ti mi alawa nau te chuan sakai bak nei kabul vela te chuan achula chu gap nor le ami te chuan lo en ve rengin mak an titlang em ani amai ro chu gap nor le apol te chuan sakai bak nei chu ka hlum chu an la tum chal thawa an la tin renga chu John Smith an a han mu chuan an ma chuan awatlana gap nor hena chuan khonga yin du tok te u sakai bak nei hi kap lo sham turin ka ngen chewani enta che u mishing le ram cha po chian thatak an ni the ni chuan enga tinge mishing chu chian tha kan ni ve mai lawang indau kher lo hian inrem daka dan tur ingai twa jok tiang u ati a poka honta chi po chuan ni e chu adikani indawa inti hlum kher lo hian kan thil nei ve te mang hian insum dong ton jokila inrem kan tumani pho chuan inrem dakle inti boy ton mi alawin he Ramhnuai a hian kan kho cha ho thei renga sin arun ti vele ta a chutia John Smith ale poka honta chin an han soi ta ga chuan a le lam te ri ru chu a ne hle ni in alanga in dau tumna chu an nei talawa an inrem tlang ta a chu Ramhnuai a chuan an mani ram chin ve a chuan inti boy mi alawin lim takle thlamwang takin an cheng ho za ta ni ole ngai thatu te in zawai chunga lom thu ka soile e tuna chuan pathian thu thiang hlim lo ngai thlang u korin thon khat bung rukna chang som pakwana le somni na thu hi kan chiarange ani le in taksa chu in chunga pathian hne na changa in mu tharau thiang hlim in ani ti in silawem ni le mani ta po in nilawa manale in ni to sin chu wangin in taksa chuan pathian choi mo jo u i chuan athi chen thiang hlim le hlu tak manga atlan tu alei to te kan ni a chu wangin kan taksa po hi kan ta anilawa du a mai tur kan nilawa min nei tu le thi sena min tlan tu i chuan tan kan nun hi mang ve ila ke ma ni nuam thi zong le kan du anga mai lawin hei hilal pa du zong ani em ti hi ngai to azel thinila pathian chi taka kan nun kan mangani chuan ke ma ni ya lalpa alo manga thil dik lo le swal kan ti awanga buai na le har sat na tam tak kan to tur te kan pum pel thei pha don bokani